Zokhawthar khawtlang huap camping chhawng 23 na zirna hun hnuhnung ber zana kan zirlai thupui atan Elisa Elisa leh Hmeithai Rethei Elisa leh Hmeithai Rethei tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. He hmeithai nu fapa hi zawl he hmeithai nu pasal hi zawlnei fapa a ni a. Elisa hi zawlnei a ni a. Mak deuh leh ropui tak chu Elisa hnenah zawlnei fapa nupui Thi tawh chu mi nupui hmeithai fapa pahnih hmeithai puinu chuan zawlnei Elisa chu rinchhan takin a pana a va hnaih a, thu a hnenah a sawi ta a ni. Eng thu nge zawlnei hnenah a sawi tih chuan Ka pu! I chhiahhlawh ka pasal chu a lo thi ta a, i chhiahhlawh khan Lalpa chu a tih thin tih i hria. Hei a leibatna chu ka fate pahnih bawi atana hruai turin a lo kal a ni. An pa damlaia an leibatna te khan pawisa an rawn dil satliah ni lovin, An fapa pahnih kha rawn lak an tum, human traffic a nih chu. Human traffic a zam a nih chu. Leiba aiah a fapa te pahnih kha rawn lak a tum a ni. Nula kal a nia, ka hre fiah kil kel thiam lova nu in fa hmangaih dan hi. Zaninah nu leh pa te in awm a, nuthlawi pathlawi te. Nupui pasal nei mek in awm bawk a. I fa, i duat, i hmangaih, a len rei chang pawh a bawih te, mama tia i ko haw zung zung. Haw hun a lo thlen a, haw thei lo phone a i ko, i zawn buai, i phili pui, i chiri pui kha. I leiba tana mi in rawn lak tum ta ang sila. Tu nge i pan tak ang le? Mi thil ti thei vcp nge i pan dawn? Ukil nge i pan dawn? Nge Pathian mi nge i pan dawn? He hmeithai rethei nu hian vcp a pan lo va, ukil mithiam sawifel sak theitu tur a pan lo va, Pathian mi zawlnei Elisa a pan. Amen. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. I fa chu tum kher lo mahsela harsat mang a na zaninah i tawk em? Hei hi ringtu nun pawimawh tak a ni. Van ka kai ang tia lei ben ṭhelh lo khawp a chiang tawh. Nitin nuna Isua aia thil dang rinchhan, Isua aia thil dang buaipui, Lalpa aia rinchhan nei tam kan ni palem. He hmeithai rethei nu hian Pathian nih a pan tlat ni. Pathian mi fkam rawh se. Amen. Pathian pantu hmeithai nu chungah enge thil thleng en ang aw. Hmeithai ti satliah lo hmeithai rethei a ti. A van ropui tak em! Chu chuan zawlnei Elisa hnenah thu a thlen a pangchang takin a van inngaitlawm em! Chu hmeithai nu chu lo kal a, a khurin ka ring, a rilru hah dawn lutuk. Zawlnei Elisa chu rawn pan a ni. A fate kha rawn lak an tum tawh. A mang an tur zia mai chu. Pawisa kan thlauh palh, phone awmna kan hre lo mai pawh kan mang ang a ni. A fate kha leiba aia rawn lak, rawn man, rawn hruai an tum ta a ni. A rilru mang an tur zia. A thlavang ho theitu tur te hnenah te tlan lova, thiante hnenah te tlan lova, mi thil ti thei te hnenah kal lova kan uar deuh anga khawvela mi lu lawk, khawvela mi nihna sang, khawvela mi thiam, mi fing, khawvel mi te hnenah a tlan lova, Pathian mi zawlnei Elisa hnenah a kal. Amen. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Kan mang an kan buai kan lungngaih harsat mang an a ring nuna kan tawh hi Pathian hnena tlan luh nan i hman ang u. He hmeithai rethei nu hian zawlnei Elisa a pan tlat mai a. A pan zawlnei Elisa hian a thu sawi zawng zawng kha a lo ngaihthlak sak vek a. Kan harsat kan mang an nei mihring kan pan chuan ngaihthlak chin an nei ang a, aw ka hman tawh lo an ti ang cheng a. Midang inleng an lo kal ang an biak san ang cheng a, phone a lo kal an ti ang cheng a, an ngaihsak tawh lo ang cheng a. Lalpa hnena i tlan lut a nih chuan Lalpa in a ngaihsak tluan ang che. Amen. Lalpa mite hnena i tlan a nih pawn Lalpa'n a ngaihsak tir ang che. Kan tlan luhna tur hi Pathian hnenah ni fo rawh se. Amen. Kan zual kohna tur pawh hi Lalpa hnenah ni rawh se. Kan inbun ruahna tur pawh hi Lalpa hnenah ni fo rawh se. Hallelujah. Amen. A inngaihtlawm zia hi aw i chhiahhlawh ka pasal chu a lo thi ta a. Ka pu ka pasal chu thi ta a Pathian ṭih mi a nia a ti mai lo va, i chhiahhlawh ka pasal chu a lo thi ta a. I chhiahhlawh a tih lai te hi he hmeithai rethei nu Pathian ṭih zia leh a inngaihtlawm zia mi piangthar a va ni tehlul em? Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Ropui em em chu an pa dam laia an leiba kha kei nen ka inkung kaih lo kan pa in a puk chauh a ka hre hlei nem ti thei a nia a ti miah lo va. Leiba chu rulh dan kawng a ngaihtuah a, mi mi hausa te inah tlan lo va ka lo puk luk ang cheu ti miah lo va. Amah malsawm theitu Pathian mi Pathian mi tirh zawl nei Elisa hnenah a tlan lut. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Chutichuan zawlnei Elisa chuan hmeithai rethei lu sawi zawng zawng chu ngaihthlak sak a. A mang an thu zawng zawng chu Elisa hnenah a insawi chhuak vek. A rilru hahna kha Elisa hnenah a inphawrh. I tawngtai ka tawngtai chang hian kan inphawrh em nge a zat ve chauh kan sawi nge? Kan tawngtai hian Lalpa ring tlatin i tawngtai ang u. Thupui kan rawt atang hian Lalpan min lo ngaithla tawh si a. Amen. Pathian min fak reng rawh se. Amen. Kan thupui rawt pawh hi pawimawh lutuk a ni. Tichuan. Lalte pahnihna bung li chang khat atanga chang sarih kan chhiarah khan chang hnihna hetiin an ziak, Elisa'n a hnenah, Elisa'n hmeithai rethei hnenah enge ka tihsak ang che? Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Mihring hnena kan kal chuan ka la remchang lo emaw, a lo zo chiah Emaw, mahna min puk pawh min la pe hleinem, min pe phawt la an ti ang cheng a. Pathian mi Elisa chuan engtin nge a tih, enge ka tihsak ang che a ti. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Lalpa pan hi a van tha ve aw, enge ka tihsak ang che. Hallelujah. Amen. I tawngtai, ka tawngtai na i Lalpan a ngaithla a, Mi au la ti mai lo ka chhang ang che titu Pathian hian enge ka tihsak ang che min ti? Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Enge ka tihsak ang che mi hrilh teh a va ropui em. Zawlna Elisa'n hmeithai rethei hnenah enge ka tihsak ang che mi hrilh teh. Enge ka tihsak ang che ti pakhatna pahnihna Mi hrilh teh a ti. A pathumna enge a zawh leh inah enge i neih a ti. Inah enge in neih a ti lo, inah enge i neih. Kan Pathian min fakin ram rawh se. Amen. Tin, hmeithai rethei chuan a va ropui em. Hriak um khat chauh ka nei a ti mai lo va, hei hi min zui lawk lo i sawi ang u. I bawinu hian. I bawinu hian. Sahriak um khat chauh lo chu. Sahriak um khat chauh lo chu. Inah. Inah. Engmah ka nei lo. Engmah ka nei lo. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Sahriak um khat chauh lo chu inah engmah ka nei lo ti thei a nih laiin mi inngaithlawm Pathian mi dik tak Hmeithai rethei khan zawlnei Elisa hnenah engtin nge sawi? I chhiahhlawh. I bawi nu hian a ti. An pa chungchang a sawi pawh kha i chhiahloh ka pasal chu a lo thi ta a, ama chanchin sahriak um khat ka nei a tih dawn khan sahriak um khat chauh lo chu ka nei lo a ti mai lo va. I bawi nu hian sahriak um khat chauh lo chu engmah ka nei lo a ti. Pathian mi fak ram rawh se. Amen. Mi piangthar ringtu Pathian fa vanram kai tur reng reng chu kan tawngkamah hian Isua chawimawi tur kan lo ni. Amen. Lalpa hming fak ram rawh se. Amen. Tichuan Zawlnei Elisa tawng leh ta a va kal tan a thu pe ni chu. Hallelujah. Amen. Ringtute hi Pathianin thu min pe. Aman van atanga rawn tawng tawh lo Mosia te hun lai ang a ni tawh lo. Rawngbawltute leh kan chunga thuneitu hruaitute Kohhran hmangte fellowship hmangte in Lalpa in thu min pe thin. Chu thupek chu ngaichanga chu thupek zawm apiangte hnenah malsawmna in a awm zui thin. Pathian mi fak ram rawh se. Va kal ta la i then awm te ho zawng zawng bel bel ruak va hawh khawm tawh khai tlem te mai zawng hawh suh. A va ropui em! Inah va kal ta la bel ruak i then hawm awm te bel zawng zawng a bel ruak zawng an bel ruak zawng zawng kha va hawh vek la a chhunzawm a kha va mawi tak em! Tlem te mai zawng hawh suh. Lalpa hian malsawmna tam tak min vur a duh a, nimahsela kan lo khat sa thei lutuk a, hmel ruak hi kan nei tlem thei lutuk. Lalpa vanga ruak ngam apiang te Lalpan a chhung khat mai thin. Lalpa min fakin awm rawh se. Amen. Chutichuan bel ruak chu an va hawh ta a, a van ropui tak em. Hetah hian a chhunzawm chang lina ah lut la, tin lut la, nang leh i fate nen kawng inkhar khum ula, chung bel zawng zawngah chuan thun langin a khat chu dah hrang zel ang che, a ti a. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Tlem te mai zawng hawh suh a tih hnuah Lalte pahnihna bung li chang li ah hetin an ziak a ni. Tin lut la nang leh i fate nen a ti. Pathian hian chhungkua hi van lo ngaihsak ve aw. Tin lut la ti mai lo a nang leh i fate nen kawng inkhar khum ula. Chung bel zawng zawngah chuan tui thun ro a ti lo, sahriak um khat an neih chu bel ruakah thun zel a ngai. Rinna neih tam hi tha dawn mang em aw? Keini chu ni se chuanin maw keini hun lai niang niang se tawh u. Keini ho hi kima Pathianin chutiangin ti rawh min ti se chitui hi ti pung phawt la kan ti ang chu. Chitui kha tel kha ti pung hmasa lo. Ringtu nun hi maw tihpun hmasa a ni lo, thu awi a ni. Hallelujah! Amen. Kha hmeithai rethei khan tel um kha keng ta a, saka bel an hawh ah chuan an thun ta a. A khat a, punia te bel an hawh ah thun leh khat leh a, thara bel a khat leh a, dika bel ah bel chi thenawm kha bel bel ruak an hawh zawng zawng ah chuan thun zui. Um khat a mi kha maw zava a thun a maw? A fate khan bel ruang an rawn la lut zel a, a nu in a lo thun zel. Hetah hian enge min zirtir tum? Kan fate, kan chenpui te, kan ringtupui te hi Pathian awmzia leh Isuan min chhandam a ni tih hi a hmuh a, kan hmuh tir a, a taka kan hrilhfiah ngai. A fate khan Pathian a awm chiang a ni tih tel chungchangah khan Pathian an ring thiam tawh dawn. Pathian min fawm rawh se. Malsawmna kha chawp leh chinin tel kha a tipung thei mahse Lalpa'n a pawng pawh tih pun lo. Ringtu taksa kha hmeithai rethei nu taksa kha hmang a, tel a tipung sa nge a thun a rawn pung zel? A thun a pung zel. Kha tel bottle khat kha maw a zo thei miah lo. Bel ruak awm chhung chu seki bu chhuak a ni tawp. Hetah hian kan zir tana pawimawh chu vawinia ringtu tam takin Pathian thu kan awi duh loh laiin leh kan awi peih loh laiin tel chuan Lalpa thu a awi a bel ruak apiangah a khat zel a nih chu. Telin Lalpa thu a awih. Hallelujah! Amen. Thlarau nei lo telin Lalpa thu a awih, beng nei lo telin Lalpa thu a awih. Nang leh kei hi thlarau kan nei, beng kan nei. Zanin atangin kan dam chhung zawng hian Lalpa thu i awih ang u. Mi ruak te chhungkhat tu hi ni zel ang u. Hallelujah! Amen. A keimahni hi kan lo ruak leh thin a ti rawh u. Natna te kan nei tam lutuk a, harsatna te kan ngah lutuk a. Miten min pan an duh. Zawh hnenah tawngtai kut ka va dawm i, ani phone a lo biak leh daih si chuan an pan ngam leh thin lo. Nia hi tawngtai kut ka va dawm e, ni tawngtai daima tiang zial a lo pak leh tur tur a pan lo mai ang an ti leh mai thin. Mite tana malsawmna nih hi Lalpa in khawvela min dah chhan. Lalpa mi pawh emaw se. A keimahni zawk hi chu an pui kan ngai in ngaihtuah chiang ang u. Lalpa avang hian i ruak ngam ang u, Lalpa hman theih i ni ang u, Lalpa thu i awi ang u. Tichuan Maithai retheihnu chuan bottle chu vuan ta a. Tel bawm chu vuan ta a, bel ka lo la sa lo a ni, bel kan nei lo lutuk a. Bel ruakah chuan a chhung zel a, a mak em. Bottle khat kha barrel khat a rawn ni chuang lo, bottle kha a nu ber chuan a vuan a, a chhung zel a faten bel ruak an rawn la lut zel, an rawn keng zel a, tichuan nu ber chuan a chhung zel a, bel ruak chu khat zel a khat zel a. Bel bel kha a ruak khan khat zel a, a bottle a tel kha hek thei miah a thei vel a tha ngawt ang ti rawh u. Kan fatu zir leh muanin tel awm tawh lo tia min hrilh turin min hmai zah thei lutuk a. Tichuan tel chu a thum zel a, bel chu khat zel a, a tel chu zo thei miah lo. Pathian mi fak rawh se. Amen. Hetah hian thlarau lamah zir tur kan nei. Kan chan chatuan nun Isua min chhandamna hi mi ruak te hnenah, mi beidawng, mi mang ang, addict te hnenah te vanram kai lo tur tih inchiang tawh mahse Pathian pan duh lo mi ruak te hnenah chhunga inleih buah a sem darh turin Lalpan min ko. Kan chan Isua nun hi maw kan sem tam poh leh a pung deuh deuh dawn a, a kang thei dawn lo. Pathian mi fam rawh se. Amen. Sum leh pai kan lo sem rawngbâwl nan kan pe chhuak a nih pawn maw Lalpa khi a lawm. Lalpa in e khai. Saka chu thil pekin rawng a bawl nasa em ai ka pe bel chang a ti mai dawn. Lalpa min fel rawh se. Amen. In hria em Joshua vana boxing champion pa UFC pa kha UFC champion pa thian pa Rome Rome tunge hming kha Rome thalo pa maw tunah hian USA ramah Bing a hawng a ni. Kum naupang te Joshua vana thian tha ber best friend kha mahni Aizawl a rawn kalpui pa kha kum 24 vel a ni ang a, Joshua vana hi hnih li vel a ni a. Kum 20 leh tih vel te in America ramah aw Kiava a ni lo aw, Zokathar a ni lo aw Kima America ramah kan tlangmi tlangval Rome Thalopan beng a hawng a ni chu. A tarawl hi min beng an hawn lai nge nin kan bengah mai zel bum kan la dah ve thung a, kan in ang lo. Mi hlawhtling te nun hi ka zir char. Nizan chu chanchin ka en a, a mak a ti, a la naupang si, Mizoramah pawh ni lo, Burma pawh ni lo, Manipurah pawh ni lo, America ramah bing a awm. Eee khai! Zama turu hi aw keini thawhlawm pawh kan nei mang lo la. Engvangin nge hlawhtlin em em pakhatna Pathian an ṭih. Hallelujah. Pahnihna nu leh pa thu an awi. Pathian mi fakin awm rawh se. Amen. E tun hnaia MMA tih boxing na ah tel Nazareth Lalthazuala te kha tun hi nuai sawm nge nuai za nge contract an sign leh thlap mai a. Champion bawk one championship a ni. Pune hi Pune chu ring chung pawh lut hlei thei lo. Kan thei lo ang a dek a nia. Khai an ni pathum hming engvangin nge ka lam? Joshua Vana te, Rome Thlalopa te, Nazareth Lalthazuala te tun hnaia mi hlawhtling a ni. An hlawhtlin an hlawhtlin dan hi a ropui ka tih rualin engvangin nge an hlawhtlin tih hi ka chhui a. Pathian an ṭhi em? Zu leh sang ti lo, nu leh pa thu an awih tlat. Lalpa min hrilh rawh se. Amen. He hmeithai rethei nu pawh hian a tel hi tipung tlat la, bel rawh kan hawp zet ang a, i tipung leh lo sin a, rinhlelhna nei em? Nei lo. A hnena Pathian thuthleng, a hnena zawlnei Elisa hmanga Lalpan a puan, bel ruak i thenawm te bel zawng zawng a ruak zawng zawng chu hawh vek la tlem te mai zawng haw suh tih thupek kha a awi tawp mai a. Pathian mi fak ram rawh se. Amen. Thupek awi hi Lalpa malsawm dawnna a ni. Hallelujah. Amen. A chhung zel a chhung zel a bel ruakah tel an khat zel an khat zel a. Tel kha rawn kang daih. A nu in a fapa hnenah engtinge sawi? Bel te chu a khah hnu chuan heti hi a ni a. A fapa hnenah, Bel mi han lak leh rawh. A bel, an bel ruak hawh a zo vek a telin an khat vek tawh a. Ka ngaihtuah neuh neuh a, ka ngaihtuah chhunzawm a, hmeithai an ni a, fapa hnih nen hmeithai a ni a. Hmeithai in chu a zauin ka ring lo va, hmeithai in khat bel ruak han hawh chu chhuah luhna har ve awm tui haw nia kan buai zia ka maw? Bel zawng zawng no thlengin ek in no thlengin ka dah zir hei tui la peih bawk a. Hmeithai in khat khawpin bel ruak kha awm vek a mahse telin a khat tlat mai. Hetah hian thlarau lama zirtir atana pawimawh em em chu Lalpa hminga Lalpa thupek zawnga ke kan pen ngamna hmunah hlawhtlinna a lo awm thin. Lalpa hming thung rawh se. Kha hmeithai rethei nu khan a a. Ti pung phawt la, a ti miau lo. He lum chu buan ngei teh bel ruakah chuan a dah zel a lo khat zel. A bula bel ruak an dah chu lo khat vek ta a nu ber chuan kan uar ange. Mama bel ruak rawn la leh rawh a ti a, a awm tawh lo. Chang rukna ah bel mi han lak leh rawh. A fapa chuan bel a awm tawh lo. Chang ruk bina ah sahriak chu a kang ta a. A mak ti rawh u. Bel ruak a awm tawh lo. A tih veleh U Mami sahriak chu a kang. U Mami sahriak chu a kang. A mak em? Sahriak leh umin Pathian thu an awi. Hriat thiam em? Lalpa min fakin awm rawh se. Engkim pian Pathian thu an awi a, mihring chauhin kan lo awi lo mai pawh a. Mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo. Sunday school hla kan sak thin kha. Amah e bel ruak a awm tawh lo tia fapa na sawi ve leh sahriak um a sahriak kha a kang daih. A rap awm lam lam ti rawh u. A nu pawhin a hriat loh laiin sahriak khan um ruak awm tawh lo tiin hria. Pathian thu kha direct in sahriak leh um in an lo awi. Lalpa mi hmem rawh se. Hei hi a rapthlak bawk si lo awm bawk si a lawmawm a ropui bawk si. Chang sarihna tawp berah. Tichuan Pathian mi chu a va hrilh a. Pathian mi hnenah chuan umruak a zo tawh, sahriak pawh a kang tawh tih an va hrilh ta a. Tin, ani chuan va kal la a ti leh vawi hnihna aw. A hmasa khan va kal la a ti, bel ruak haw turin va kal rawh a ti. Pahnihna, bel chu engin nge khah vek kha? Belin sahriakin a khah vek a. Bel chu sahriak Ka a khah vek thu chu zawlnei Elisa an va hrilh ta a. Va kal la, sahriak chu va zuar ta la. I leiba chu va rul langin Pathian hming pawhin awm rawh se. Amen. Bel sahriak an neih tlem um khat chauh an nei laiin bel ruak haw rawh, va kal la a ti a. Bel enge engzat nge an hawh chu kan hre lo. Bel ruak zawng zawng tel sahriaka a khah vek hnu chuan chawhmeh kang rawh a ti lo. I duh duh in ti rawh a ti lo. Zawl nei hmangin Pathian thu rawn sawi leh a, va zuar ta la a ti. Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Kan neih bel te phai thei lo Lal Isua nun kan nei hi mite lei theih Mite ban phak mi sual ber pawhin an ban phak thei tura sum leh pai tel miah lova Lalpa hminga phal taka kan inlei buak kan zawrh phal hi Lalpan tul a ti. Pathian hming fun rawh se. Mi hausa chauh be tur kan ni lova, leina nei lo te pawh camping-a luh fui nei lo te pawh a chhawna lut thei turin Kan zavai Lalpa rawngbâwl tûrin Lalpan min ko. Amen. Pathian mi kan rawh se. Amen. Zawlnei hian pawisa kha sahriak te kha pawisa chantir thei dawn a nia. Mahse hetah tak engvangin nge sahriak kha a tihpun tlat ringtu thatchhe hi Lalpan a duh lo. A Pathian fiah tir cheu rawh se. An leiba rulhna tur kha van atangin pawisa hlawm rawn tlang hmiang, a bag pawn a rawn tla thei, thingrem pawn a rawn tla thei, mahse Pathian hi chutiang zawngin a che lo. Ringtute hi Lalpa thupek zawm a, he taksa ngeia ringtu taksa ngeia Lalpa thupek kan zawm apiangin Lalpa malsawmna hi kan chungah a takin a lo thleng a, Lalpa malsawmna hi min lo um zui thin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Va kal la, sahriak chu va zuar ta la, i leiba chu va rul langin. Sahriak tih pun chauh kha Lalpa thil tih tum a ni lo va, leiba rul saka Lalpa thil tih ropui a ni. Zaninah leiba i nei em? Lalpa pan rawh, Lalpan tih tur a tih te chu ti mai la, Lalpa avangin i leiba chu i rul dawn a ni. Lalpan a rulh sak lo ang che, rulh dan tur Lalpan kawng a kawhhmuh dawn che. Nang leh keina kan tih tur chu Lalpa pan, Lalpa thupek zawm a ni a. Lalpa tih tur chu leiba rul thei tura kawng min hawn sak kha a ni. Lalpa mi fkam rawh se. Amen. Sahriak chu va zuar ta a, leiba rul anga. Ka va duh em hetah hian a bak chuan i fapa te nen va khawsa tawh u. Kan Pathian mi fkam rawh se. Amen. An leiba rul nan chauh ni loin a la bang zawng kha a fapa te nen an intun nun ve nan leh tuk zan chawhmeh an kan thei a, vawksa, bawksa, arsa te, maite te, keimahni a awm mai, bean te, bawkbawn te pawh an kan ve na turin Lalpa'n an ei leh in tur a buatsaih sak nghal. Pathian mi fawm rawh se. Thil a tihpun sak a ni mai lo va, leiba a rulh sak bawk a, a nitina an ei tur, an nitin ei tur thleng khan Lalpa'n a pe tlat. Lalpa neihtu he hmeithai rethei hian leiba zawng zawng a rawl a, chu mai piah a fapa te leiba aiawha an lak tur kha chhan chhuahin an awm ta. Lalpa hming fakin awm rawh se. I thawh loh Lalpa rawng i bawl loh avanga taksa Setana'n a lak mek a phuar beh mek an awm teuh a. Leiba aiawha a fapa an laksak tur kha sahriak tih punsak a nih avangin a leiba rul vek a, a fapa te kha a bulah thlamuang takin an awm thei angin. Aw ringtu duh tak Lalpa thupek i hnen a thleng, sawi la, puang la, hla sa la, tawngtai la, thu awi takin Lalpa a rawngbâwl mai rawh. I rawngbawlna kal takin Lalpa in mi tam tak he hmeichhia hmeithai rethei nufa te leiba atana mi sala awm mai tur chhanchhuah an ni ang khan i rawngbawlna i nungchang leh i thuawina Lalpa nangmah ah a lawm avangin leh Lalpa thupek i. i awi avangin mi tam zawk ten chhanchhuahna an chang dawn a ni. Zalenna an chang dawn a ni. Van member a nih phah bawk dawn a ni. Pathian mi tel ang rawh se. Amen. I fapa te nen va khawsa tawh u. Mahni chauha biakin lut ni lovin, mahni chauha Lalpa bia ni lovin, inchhungkawiin i mihringpui i hmangaih te nen inchhungkawiin Lalpa hma in inlan thei dawn a ni. Lalpa hming fak lang rawh se. Amen. A tawp bera kan zir atan pawimawh em em chu Zawlnei Elisa a awm tawh lo, a thi daih tawh, a ru pawh mawih vek ang, a ru vek ang. Nang leh kei hi kan zu vai hian Zawlnei Elisa aiawh a Lalpa rawngbawla thil mak ti a, mite chhanchhuak a, mite leiba rul dan tur kawng ngaihtuahpui a, mite tana malsawmna ni turin leh thlarau rilru taksa bo Phuar mek a awm te chhan chhuak turin nang leh kei hi Lalpan min ko, min sawm, min tir a ni. Lalpa min fem rawh se. Zawlnei Elisa aiawh Lalpa rawngbâwl tura ko te kan ni. Rethei te chawi kang turin, Hallelujah, tanpui ngai te tanpui turin nang leh kei hi Lalpan min ko a ni. Pathian min fem rawh se. America a kan zo hnahthlak tlangval. Rome thalawpa pawh mak deuh mai America ah bing a hawng a ni. Rethei te tanpui hi a thupui ni tlat. Ka kum a naupang ti suh, ka kum upa tawh ti suh, chumi kha mi ka thawk ang ti duh suh. Lalpa hi pan tawp la, Lalpa thu hi awi bur mai rawh. Lalpa in mi tam tak te tana malsawmna a siam dawn che a ni. Zawlnei Elisa leh hmeithai rethei nu chanchin hmang hian Lalpan a ropui zia puang chhuak se la, a thu kan za tanah Lalpan mal sawm rawh se. Amen.